US President ngeng luhlul leh sumdawng hausa zet mai Donald Trump chuan a lo tum lawk tawh leh duan lawk tawh angin April ni hnih 2025 India rama zanah khan White House-a Rose Garden an tihah chuan thuthar la khawmtute hmaah National Emergency tia a sawi mai. US ina a lak luh leh hralh chhuah chungchanga tax-a dan thar a siam chu a sign hnan ta a. Tihian heng a sign hnan te hi US in dan angin a hmang zui dawn ta a ni. Trump a sawi dan chuan heng US ina a lak luh a tax chawi zat tur an siam thar te hian US economy nasa takin a chawi kang leh dawn a ni a ti a. He April ni hnih hi Liberation Day-ah a puang ta zui bawk a. Zalenna ni, khuahkirhna hnuai atanga America chhuah ni tihna a ni ber ang chu. Trump-a chuan he an hmalakna hian America ram chu dinhmun tha leh chak zawk, ram hausa zawkah a siam dawn a ni, a ti a. He ni hi America sumdawn tan ni duhawm. US ina ram dang a mamawhna tihtawpna ni a ni e, tiin thuthar lo khawmtute chu a hrilh bawk a ni. Trump-a dan thar siamah hian US ina ram dang atanga a chawk luh reng rengah a hniam berah 100% zel a la tawh dawn a. A tax siam te hi a base-ah 100% a hmang a, 100% leh 49% inkarah te an dah hlawm a ni. Ram thenkhatah chuan tax sang tak tak a lak laiin rem thenkhat atang chuan US laka an tax lat zat ang chiah a laksak ve bawk a ni. China leh US te in unlau loh dan chu kan hre theuh awm e. China atanga US in a a rama a lak luh te ah hian 20% tax a lo laksak tawh a. 34% ah a tihsan belh leh in heti hian China chuan tax an chawi ta teuh dawn tihna a ni. Canada lakah pawh US hianin vona thu a lo chhak chhuak tawh a. Canada hian 100% tax min chawi tir a nih chuan 100% keini pawn kan chawi tir ve ang tiin an lo chhang let tawh bawk a ni. Ram dang hi han en thuak thuak bawk ila. European Union kan tih Europe ram 27 te atang hian Pu Trump-a hian tax 20% in a la tawh dawn a. Vietnam hi 46% a laksak bawkin Taiwan leh Japan te atang hian tax 32% leh 24 in a tihsan sak ta bawk a ni. Trump-a'n tax sang zawk a laksak te hi an rama ruihhlo lo tawlh lut tute nia a ngaih te, ram thang duang leh thang chak an ram hmasawnna dal thei tur nia a ngaih te hrek nan a tih rualin an ram chhunga mipui ten an ram siam chhuah nasa zawka an lei theih nana a siam niin a lang. Pu Trump-a thung chuan heng tax an siam thar te hi chhan letna duhawm a ni e a ti mauh mai a. China te chuan kan lakah chhiah 67% lai mai an la a, keini in 34% lek kan laksak hi An ni tan chuan thil awmawm tak a ni tiin he tax reciprocal tia an sawi tax dan thar a siam hi chhan letna duhawm tiin a ni hi chuanin a sawi a ni. Hetia Pu Truman chhiah thar a siam takah chuan chhiah sang deuh chawi ram te chuan chhiah hmang veka chhan let an tum niin a lang a. China, Canada leh Mexico te pawn uluk taka na taka an chhan let thuai tur thu an tarlang a ni. Trump-a leh a pawlte erawhin thil dik tak ti niin an inngai ve thung a. Ram dangte hian US zar zo reng an tum a ni. US zar zo renga US thatna chu ei heuh heuh an tum a ni an ti ve bawk a. Trump-a chuan US ram hi kum tam ram dangin min rawk a, min suam a, Min ti re thei zo a nih hi a ti ve bawk. Pu Trump-a hian chhiah thar a siamah hian ram dang ten an ram atanga chhiah an lak za ve a laksak tlangpui niin a lang a. China, EU, Vietnam, Taiwan, Japan te atang hian US atanga tax an laksak za ve ang teuh a laksak bawk a. Myanmar pawh lirnghing leh chhiatna tawk mek ni mah se US hian chhiah 44% Laksak turin he a dan thar siamah hian a tarlang tel bawk a ni. Heng Trump-a'n dan a siam thar te hi April ni nga atanga hman tan tur a ni a. Chhiah sang fal thenkhat te hi April ni kua zan lai atangin an hman tur thu a tarlang a. Automobiles kan tih heng khawl thil reng reng US a an lak luh te ah chuan chhiah 25% an la tawh dawn niin a tarlang bawk. Heng chhiah thar a siam te hian ram hrang hrang 60 vel a nghawng thei dawn niin mithiam te chuan an tarlang a. Heng chhiah thar a siam te hian pawisa thleng chungchangah pawh a huap tel vek dawn thu Pu Trump-a hian a sawi. Pu Trump-a hian heng dan thar a siam te hian America hun rangka chak chu a lo her chhuahpui leh dawn a ni. Heng insumdawn tawnna a Chhiah thar kan siam te hian sum chungchang thu ringawt a awn lo va, ram venhimna chi khat US thuam chaka US mipuite tana hna tam zawk siamtu tur a ni e tiin a dan thar siam te hi a fak a ni. Mithiamte chuan he chhiah dan thar economy nghawng thei tha lo tak a ni tiin thu an sawi ve bawk a. Sumdawnna tlachhia leh mi tam takin hna nasa taka an chan phah theihna thil a nih thu an tarlang a. He chhiah chungchangah hian ngaihdan hrang hrang thawhkhawm a ni a. Thenkhatin ram hrang hrang lakah chhiah hrang hrang i tuk ang u an tih laiin thenkhatin a zavaiin a inangin i hrut rual ang u tih an awm ve bawk a. White House-in a thup tlat a, Liberation Day-ah heti hian Pu Trump-a hian an dan thar siam te hi a rawn khaikhawm ni ta berin a lang. India ram pawh Pu Trump-a hian min ban bik lo va, India thil siam te pawh chhiah 26% an la ve tawh dawn bawk a, hei pawh hi US thil te India ina a lak luh hrang hrang atanga chhiah a siam sak te 52% zah ve a ni ta chiah bawk a. White House ah hian Pu Trump-a hian Prime Minister Modi chu ka thian tha tak a ni a, mahse chhiah kan lakah 52% lai mai an lak avangin keini pawhin chhiah 26% hi kan lak a ngai ve ta bawk a ni. Tiin chhiah an lak sang thu hi a tarlang. Kum 2024 election-a Trump-a'n a lo tiam tawh. Thil man to leh sang lutuk avanga Joe Biden an dem sup supna chu siam that a tum thu a lo tarlang tawh a. He tax a dan thar a siam hi Pu Trump-a'n thil man tih hniam a tumna tana a bul tanna niin a lang a. Trump-a leh a pawlte chuan heng dan kan siam te hian ram chhungah Inelna ram chhungah nasa takin a siam ang a, company leh industry ten thil tha insiam siakin thil man a tlawm ang a, mipuite tan hna tam tak a siam sak dawn a ni an ti ve bawk. Trump-a leh a pawlte hian han fak viau mah se heng lama mithiam, economist kan tih tam tak te chuan tha an ti lo hle a, Heng dan thar te hian thil man a ti to mai mai dawn niin an ngai a. American mipui nawlpui te hian thil man sang hunah Trump hi an support zel angem tih chu an hlauhthawn thil a ni. Poll an lak khawmna atanga American mipuite chhan danah mi 68 mi 60% te chuan Trump-a policy dan thar siam te hi an duh lo niin an tarlang a. Trump-a pawl Republican tam tak te pawh hian an hotupa thuthlukna hi ngaihdan an la siam thiam loh thu leh an la hriatthiam bik loh thu an sawi. Congress-a Republican te chuan an hotupa Trump-a hmalakna hian a tirah harsatna buaina an siam deuh hrih mah se, nakin leh zela America mipuite tana thil tha tur, America ram ropui taka siam thei leh tu tur dan a ni e an ti a. Kan Pu Trump-a hnenah hian kan Pu Trump-a lakah hian rinna kan nghat a ni an ti a. Chutih laiin an elpui Democrats lam erawh chuan Trump-a hian thil tha lo tak tak a lo ti tawh thin a. Chung a thil tha lo tih zingah chuan hei hi a tha lo filawr lak a ni tiin Trump-a dan thar siam hi an lo chhu zui ve bawk a ni.